Boss Amanda, Part 13, Ziaktu Tony Daralte a hmangaih. Ka ni pasal Parema boral avangin Christmas vuak vet pawh kan hmang nuam fahran lo hle mai. Chawlh kan nei ve thei der bawk si lo. Mahse, vaneihthlak takin hunpui vuak vetah chuan ruk rukna lian tham lo te te bak case a awm lo va, a tihzia viau. Boss nen pawh kan inhmu khat ang reng. A hnua ka hriat leh danin ni 21 ah Aizawl veng hrang hranga chanhai leh rethei deuh te hnenah pawisa lo sem a ni awm e. Mihring hi chu a ni ve chiang a ni. Ka vei telh telh leh nghal. Tichuan kum a lo thar a, ka kum thar thu tiam ve teh chai chu maw? Amanda bem thluk a ni tawp mai. Ka hlawhtling angem tih erawh hriat va ni suh. Detective hnung zui ni si a, mahni boss te hisap char char hi an awm ve ngem le? February ni hnih a ni a, thaw leh ni zing a ni. Boss min lo kohna angin chawnpui vengah ka lim phei a. Kan sarhlui Saruata te inthlang chiah a building la thar tha takah chuan kan lut ta a, mihring an lo tam viau tawh. Chhungkaw pa ber a tual thi miau a ni. Kan va luh lai chuan mipui nawlpui chu an lo dang mek a. ID hmuhin keini chu kan lut phei ta a. Tichuan an nupa room ah chuan lutin an khum nghen chhan a lo thu mu deuh. Chhungkaw pa ber ruang chu kan va hmu ta a. Pava lai tak hang lam lek lek a ni. Paijama tial rek ruk hain t-shirt var a ha a. A mu tawh a ni ngei ang. A hrawk chu chem hriam taka zaina tih hriat takin a kak phei ruah a. Thi kharin a bawh luai bawk. A lu chu a kun deuh chhul a. A hrawk a zaina chu a thihpui a ni mai thei. Chu bak hliam dang a nei awm ka hmu lo. Boss chuan a hmai chu a han kuai dak a. A meng kuau a, hlau hlawp hmel a pu deuh. A t-shirt var hak chu thisen hlirin a khat. Thla tih an lak hnuah chuan postmortem turin an phur chho ta a. Police hovin nu ber te nen an nupa room piah chiah study room ni awm takah chuan kan inzui lut a. Nu ber chu nu valai hmeltha zet mai a ni. An pa nen khan an inhmeh lo hle in ka lo hre ve ringawt. Ngo ser sawr vun nung zet a ni a. Mahse hliam a tuar ve tih erawh a hriat. A biang veilam chu a duk chur mai a. A ban dinglam chu a vung bar a, a ti che ngam lo tih a lang reng mai. Tin, ka sawi hmaih tak. An nupa room kha a hnawk viau va, inrawkna a nih hmel. An safe a inhawng hua va, an nu tle reuh a let phung bawk. Boss chuan nu ber chu nel awm takin thu a han zawt tan ta a. Ka pi, thil thlen dan i hriat thei ang ang han sawi teh le. Inhnit deuh hraih pahin, Umm, nia, ka ham haih vek a ni. Kan mu tawh a. Kei hi ka mutthilh tawh chuan ka mu nghet thei viau mai. Kan pa erawh thawm ri hlekah pawh harh thei mai chi a ni thung. Zing lam dar thum leh dar li inkar bawr velah khan kan pa chuan min sawi nawk nawk a. Ka harh chuan zaizirin tawng lo turin min lo khap a, a ngaihna ka hre vak lo. Mahse kan room kawngka chu rawn inhawng thutin hmai tuam pahnih an rawn lut a, mipa ve ve an niin ka hria. Leh pawh tih hman hmain kan pa nen chuan an hmanraw ken rit nelh nawlh chuan min chhu vak a. Hei ka chhip hi a la dup ul mai, na tak a ni. Kan tlu dun ta a, ka harh leh meuh chuan khum ke ah hian min lo phuar bet tawh a, kan pa pawh ka bulah a awm. Pakhat zawk chuan safe chu hawngin kan pawisa kawl sa zawng zawng a la fai vek a, ka tlereuh bawm hawngin a hlu tur zual ho a khawm leh vek bawk. Kan pa chu a ngawi reng si a, ka va nek thin, mahse a che chang si lo. Ka che lai chu min rawn hmuh chuan ka ban an phuarna chu phelh lehin pakhat zawk chuan a herh ta vak a, a tliak niin ka hria, na tak a ni. Tichuan min phuar leh ta a, an chhuah hnuah chuan ka au ta vak a, kan awmpui hruaiin min lo phelh ta a ni. Kan pa erawh a lo thi fel der tawh. Khatia ka va nek vel lai pawh khan a lo thi daih tawh a lo ni. Chu zawng chu ka sawi theih, a ti a, a tap hlawp hlawp. Tinge an chhuah hnuah chawi ava, boss chuan a lo ti khauh a. Pakhat zawk khan an talh tum nen khan min din chilh reng si a. Ka au chuan min thah ngei ka ring a ni, a lo ti ve mai a, ka dem hran lo. Ani leh inchhungkua hi engzat nge ni chauh a, in eizawnna lam te, tiin a lo zawt leh a. Ih, fa hi pahnih kan nei a, ti mai ila. Dik tak chuan kan pa fa bik te an nia. Mipa pahnih an ni. Kum 13 leh kum 10 mi an nia. Boarding school ah luh tirin hostel ah an awm mek. Awmpui hi pakhat hruai hi kan nei a. A bak chu kan driver hi a ni deuh mai. Ani hian kan inhnuai ber khu a luah nghal a. Kan inhnuai chiah hi tlem lai khan kan siam duh avangin luah theih lovin kan dah rih a. Hei an la luah rih lo va ni. Eizawnna lamah chuan Zarkawtah sawn electronics dawr kan nei ve a, chu chu a ni deuh mai, felfai ang reng takin Pi Zovi chuan a ti a. Chutih lai chuan Hruai a rawn lut ve chiah. Nula te lam deuh dawl dang tak a ni a, a mitmeng atang chuan a la hlau hle tih a lang reng mai. Boss chuan a be sawm vel a, a tih tlang nel deuh hnuah chuan, I pu te room a i va luah i thil hmuh te kha hmaih nei hauh lovin min han hrilh ta che, a ti dam thlap a. Ka pi te thawm ka hriat khan ka harh nghal a, mang ang au rawl nia ka hriat avangin hlau chung chungin ka tho va, ka va kal ta a ni. An kawngka chu a lo inkhar pui lo nghe nghe. Ka pu chu ni chin a inhmuh ang khan a lo awm a, ka pi erawh ka pu bul chet ah an lo phuar bet tlat a, chetna chang pawh ka hre lo. Chuan ka pi hian tih tur min hrilh ta a ni, a ti a, a aw pawh a la khur thei, a hlau ve khawp ang. A ni leh a hmain thawmri va engmah i hre miah lo tihna em ni? Boss chuan a lo ti a. Aw, hre lo. Choka lama room ah sawn ka mu daih a. A inhlat ve bawk nen ka hre miah lo a lo ti ve mai a. A ni leh Pi Zo, chutia Hruaii nen in inbuaipui lai chuan midang an rawn lut tihna nge? Ah, aw ti ila, kan driver lawmah a rawn lut a, ka au thawm kha a hre ve a ni maithei. Tichuan rang takin thenawmte a va pun kual ta a ni a lo ti a. Lawma chu tlangval emaw pathlawi emaw a ni maithei. Sa tha nel nawlh hmel nel awm tak a ni. Au thawm ni awm tak ka hria a, mahse ka mut chhuah em avangin ka tho lo. Mahse a rawn ri leh a, inchung atanga rawn chhuak nia ka hriat avangin ka han tho chhuak ta a ni. Ka han luh lai chuan ka pi phuarna an lo phelh tawh a. Ka pu erawh ka pi hian khawih che lo tur leh police lo thlen hun nghak tura min tih avangin kan khawih ta lo hrim hrim a ni, tiin a sawi. Chhungkaw pa ber, ama inlum ngeiah, a nupui bulah ngei thi a hmuh a ni a, inrawkna rapthlak tak a ni. Tu te tak ni ang maw? An pawisa lak zawng zawng kha cheng nuaih hnih leh sing li a ni a. Tlereuh man hu kha cheng nuaih khat leh sing thum vel a ni bawk. Engvanga a sum faia pawisa chu kawl teuh nge an ni tih boss in a zawh chuan, Vawiinah hian bank ah dah luh kan tum a, niminah khan kan pa in a rawn hawn chauh a ni, Pi Zovi chuan a lo ti a. An in kan chhuahsan hnu chuan boss nen hotel naran takah tukthuan kan ei a, a harsat hmel em ka ti. An tui a hawp hraih a, a harsat loh ka beisei. Misual thil tih a ni tak tak em tih erawh chhui deuh chu a ngaih hmel viau a lo ti thung. Office a kan awm hnuah chanchin bumi pahnih an rawn lut a, boss te nen an inkawm ho va, pakhat zawkin boss a en dan chu ka lo ngei ru hle, ka thik. Pu Sawma thih dan run thlak tak mai chuan Zoram khawvel a deng chhuak leh ta chu a nia. Police lam pawh kan tangin inrawkna tak tak a nih chuan tiin tlereuh an tihralna tur nia kan rinah enthlatu kan dah fur a, bank tinah kan awm bawk. A tukah boss chuan min thlen khalh a, coffee a lo in mek. Nizan chu i awih lo hial ang, tlangval ka date ve asin a lo ti sar sar a, ka che lawih. Tu chu maw ka lo ti ram hmak. Ele, Mapuia kha, nimin a rawn kal te kha a ti duh lek. Umm, chuan in nia maw? ka lo ti a. A bula awm a nuam riau a, bakah kawm a nuam khawp mai, thil a hre bawk si. Tuna kan case ka laiah pawh hian min puih theih ka beisei a lo ti a. Nia, nia, kei ai chuan a lak tlak deuh vang chu ka lo ti ve hmak. A nui deuh tih ka hre tho na a, ka nui a za ve hlawl lo. Ka mut a che nghal vek. Vawiin chaw hnuah Pi Zovi kan hmu leh dawn nia, a ti a. Chhan pawh ka chhang peih lo. Pi Zovi hmu tura kan chhuah pawh chuan ka la tawng duh chuang lo va, ka na tlat. Pu Sawma te in kan va thlen chuan thlan nghah ni a lo ni bawk nen an lo awm deuh laih a. Kan va luh chuan Pi Zovi chuan min lo dawngsawng nghal vat. A inleng te bulah va sawiin study room ah bawk chuan min luhpui leh ta a. Study room ka ti mai a. Naupang toys bakah an lehkha zirna dawhkan leh lehkhabu a awm niaih vang a nia khitia ka sawi mai ni. In fate pawh an chhuak ang chu tiraw? Boss chuan a ti a. Chutih lai chuan an awmpui nu hruaiin thingpui a rawn chawi lut a. He nu hlauthawng hmel pu reng hi mak ka la ti. A thil hmuh khan a la thawng viau a ni ngei ang. Aw, niminah khan an lo chhuak nghal a. Ka khua a har deuh bawk nen ka la chelh rih ang. Chuan enge chanchin, misualte chanchin chu in hre thei tawh em? a ti a. Nimin lam ai chuan a hmel hmuh a hahdam thlak ta deuh. Chutah boss chuan, Kan la chhui ve zel e. Ti daih la, in pa khan zai lo tawk tawh a ni maw? A thih hma lawk khan a ti a. Chu zawng ka hriat ve loh thil a ni. Chutah Pi Zovi chuan, Awi, kha kha lawm, nimin khan ka lo sawi lo va. Nia, ni eng emaw zat kal ta khan a nak hnuai deuh hi zaina hmuam hma leh thuina a awm ringawt a, na pawh a ti deuh. A va in entir nghe nghe. Mak kan ti nasa mai a, a mang ang tak zet a ni. FIR theh luh mai kan ti tlu ta a. Mahse report kan theh luh hma in ti hian a thi zui ta mai si a, a mak asin aw a ti ta deuh hluai a. Boss a tawng dawn mek laiin naupang an rawn tlan lut a. Nu, ih, a pu lawma te nen kan leng dawn nia, a u zawk chuan a ti a. Pi Zovi chuan phalna a pe a, an chhuak leh nghal. I pasal fa bik te an nihna i tan enkawl a harsa em? Boss chuan a ti leh ta khawl mai a. Teuh lo mai. Ka fate ang chiahin ka hmangaih, min en hrang lo bawk. Dik tak chuan ka hrin an ni lo tih hi hre lo se ka duh zawk khawp asin, Pi Zovi chuan a lo ti a. A rilru a that ka ring kei pawn. Anih an nu hi i hre ve reng em? I tan a harsat loh chuan in pa nen in inneih dan te thlengin hriat kan va duh ve, Boss chuan a ti leh zung zung a. Chutah Pi Zovi chu lungchhiat hmel takin a kun a. Ngui deuh a rawn dak chhuak lehin, Kei hi orphanage home atanga sei lian ka ni a, ka nu leh pa te ka hre lo. Ka nula thlengin home ah ka awm ta zel a, ka thawk pah a ni ber. Kan pa leh a thiante hian kum tawpah kan home chu rawn tlawhin tanpuina an rawn sem thin a. Kum thumna atangin kan inngaina ve tan a, a nupuina boral san tih ka hriat chuan ka lo khawngaih ve em em a ni. Tichuan kum ngana min la chhuakin a tirah chuan a fate enkawl turin min la lut a. A rei ta zel a, inhmel duhna kan lo nei ve ta mai si a. Tichuan nupa angin kan awm zui ta mai a ni. Kan inneih dan hi a tan chuan thil zahthlak tak ang ni mah se ka tan chuan zalenna kawng min hawn sak tu a nih bakah Pathian tluk deuh tho a ni a, ka hmangaih em em bawk. Min duat a, a fate pawh ka lo enkawl rei tawh avangin kan inngai nasa tawh a, an nu anga han awm kha a harsa lutuk tawh lo. Kan inneih tirh chuan a nupui thi ta chhungte khan an helh deuh a, an rawn an khum hial nghe nghe. Mahse ka thla vang a hauh ve tlat zel a. Tin chu bakah amah kan pa kha keimah ang tho a zik bul ve deuh mai a lo nia. A nu leh pa an thi tawh a. A u hi hnahthialah sawn a nupui fanau te nen an awm a. A farnu erawh khawbung lamah an awm thung. Aizawlah tak hian chhungkhat tia sawi theih a nei bik hauh lo va ni, a ti ta dap dap a. A ngaihnawm hle mai. Ni e, mi ka atanga ka hriat danin in pa kha pa tha tak niin ka lo hre ve a. A dawrsa chu a nupui dam laia an lo sual chhuah kha niin ka hria a, a dik em? Boss chuan a ti a. Aw, ni e, a tirah rethei takin bul an tan ve a ni awm e. Mahse, hei a rei ve ta tial tial a, a hlawkna pawh a tel ve hle tawh a ni, a lo ti leh mai a. Thu ho te te sawia an ti ti leh hnuah chuan kan chhuak ta a. An kawtah chuan kan han ding ren rawn a, boss chu inhnuai lamah a chhuk ta vut. Ka zui ve mai. Pizovi sawi ang khan inhnuai chiah chu a lo inkalh bam a. A hnuai ber chu a te deuh va, an driver luah kha a ni. Lawma inluah kawngka bulah chuan kan ding leh reng a, enge kan tih ka hre hauh lo. A chho leh ta vut a, ka zui leh mai. Ka la tawng peih lo bawk a, engmah ka zawt duh bik lo. Mapuia chu a rawn leng zing mah mah a ni. An hna kaih hnawih chu ni mah se boss chu ka duh aiin a hnaih tlat. Boss tlaina huat loh hmel si. Thin tawt teuh chungin ka lo thlir leh reng thin. Boss thleng thleng chuan ka haw hlur tawh. Pu Sawma thih cham thleng pawh chuan thawmri va leh misual man mai tur kan hre ta hauh lo. Boss chu a che muang deuh em mawni chu aw ka ti. Mapuia vang a nih ka ring. Bialpa a neih chuan a ngaihtuahna a sawr bing thei lo a ni mahna. Pi Zovi Seilenna hmun home ah khan ka va kal a tiin chawhnuah a rawn lut a, a hah hmel ang reng viau. Chuan ka lo ti hmuk. Dawt a sawi lo a ti leh tawp. Tuin nge dawt sawi ti reng reng ka lo ti ve hmak. Amak, Samson, i mood uih zet kha thunun hram teh. Pi Zovi hian fa a nei thei lo tih i hria em? a rawn ti ta a. Chungte thleng thleng chuan engtin nge ka hriat ang ka ti duh lek. Nui sang chung hian, Nula pumpa, home a sei lian leh nghal fa nei thei loh ngawt chhan kha a taksa chhung lam fel loh vang nge thil dang vang tih kan la ngaihtuah ang chu, a ti a. Chu erawh chuan awmzia a nei ta deuh. Anih chuan an pa thiana leh fa nei thei lohna chuan inzawmna a nei em ni? ka lo la ti tral a. Maithei, kum naupang te ka nih lai atangin mipa chi hrang hrang mutpui ta ila. Rai ka duh si loh chuan pills ka hmawm ngun viau a ngai ang. Damdawi chuan ka dam chhunga fa nei thei tawh lo turin ka chi a ti tawp thei dawn a ni. Tin maw? I hriat leh tur chu Pu Sawma te thian ho khan home saw an tanpui fo tih chu thu dik a ni a. Mahse home an tanpui atanga Pi Zovi nen intawng an ni lo. Pu Sawma thianpa sawi hmangin home an tanpui thin lai khan Zovi an hmuh awm reng reng a hre ngai lo. Mahse Pu Sawma nen an inneih hma hian kum khat dawn chu a fate a enkawl sak tih erawh chu thu dik a ni thung. Ka zel dinna hi a kal tluang a nih ngat chuan Pi Zovi hmel tha tak phena a nun rawnna saw ka la rek chhuak ngeiin ka ring a ni. Beisei ang a ti ta khalh khalh a. Kei erawh chuan Pi Zovi chu ka ring hlel ve lem lo. Amah pawh khan hliam a tuar na viau si. Bakah sawi tawh ang khan an thenawm hnai te kan han zawh khan a that lohna leh a fahrawn te chunga a sualna sawi tur pakhat mah an hre lova nih kha. Chutiang hmeichhia chuan a pasal a that ngawt lovang. Insiam rawh, Pu Sawma ukil kan hmuh angai a ti leh ta thut. Pu Sawma ukil chu Pu James-a a ni a, a la naupan hmel viau mai. Min lo dawngsawng tha viau bawk. Boss chuan hun khawhral tum lo tih hriat takin, Pu James, kan lo kal chhan chu ka rawn sawi thuak tawh ang khan Pu Sawma khan tun hnaiah a thuro chhiah tih danglam a nei em tih a ni ber, tiin James-a chu a hmelh a. Nelawm tak mai hian, Aw, ni e. A thih hma ni thumah khan min rawn bia a, ka office-ah min rawn hmu zui nghal. A nupui hminga a ro dah thenkhat chu a rawn thlak danglam alawm. In leh lo saw an nu kutah a dah thin a, a dawr leh a bank account bakah a fapa te hminga a account hawn erawh a fate tan a ni thung. Chu chu ti danglamin in leh lo pawh a fapa naupang zawk kutah dahin a u zawk kutah dawr. Chuan ama account bik erawh an nu chanah a ti ta kha a nia. A chhan ka zawh lahin a fate an nih lohnaah thil fel lo a awm thei a ti mai a. A mak ka ti rilru viau nghe nghe asin, Pu James-a chuan a lo ti a. A ni leh chu chu an nu sawn a hre tawh em? Boss chuan a lo ti leh vat. Hria e, Pu Sawma thih chamah khan a fate nu chhungte lam khan min rawn bia a. An tute hma khua ngaih vanga insawiin Pi Zovi kha ka bia a. Hrila pawi angem tiin. Pawi a tih loh thu leh amah pawn a hriat ve duh thu a sawi a. Tichuan ka hrilh ta vek a ni. Mahse mak ka tih zawk chu pawi ti awmin a awm miah lo nia mawle. A thinrim hek lo, Pu James-a chuan a ti a. Boss chu muk zetin a inngaihtuah nge ni, biak ngam a ni rih lo. Office kan thlen rualin constable pakhat hian boss hnenah, Naupang bo report kan dawng a, kan pu hi a buai si a, min enpui lawk hman angem le? a rawn ti sur sur a. Boss pawh chu officer room-ah a lut zui nghal. Naupang bo na hnih. Coffee ka in laiin a lo lut a, mipa naupang kum sarih mi lek a ni a, a school bang a lo la haw lo. Darkar 24 a liam phawt loh chuan report ziah luh thei a ni lo na a, ngaihven tho va tha a ti a, coffee a in zui ve nghal zat. Naupang bo mai mai te chu midangin khawih ve mai sela, kan buai em hi ka lo ti hlar. Sam. Naupang mai mai tih tawngkam hi khawngaihin hmang tawh suh. Naupang i lo ni ve tawh thin tih theihnghilh ngai miah suh. Mithi tawh ai chuan a la dam nge dam lo tih hriat lo a bo mek hi ka ngai pawimawh zawk fo va nia a lo ti chang fal a, ka ngawi hmak asin le. A tukah naupang bo te in lam kan pan a, an lo mang ang ngang mai. An khawsak pawh a lo awlsam vak lo va niang. Mi inhnuai luahin nitin inhlawh chawpin an lo khawsa ve lo ni. Fa pahnih chiah an nei a. A nau zawk hmeichhia chu a la te hle. A pa chuan, Kan thenawma taxi saw helai veng ho hian kan hmang mai thin a. An kal lam leh haw lam hruaiin thla tawpah a man kan pe thin a. Puia sawi danin midang an lo luh vek tawh hnuah pawh a rawn lang ve thei si lo va. A chuanpuite ho hi amah aia class sang vek an ni a, an ban hun a inang lo thin. Puia chu an school ah va lutin a va zawng kual a. Naupang zawng zawng an ban vek tawh hnuah pawh hmuh tur a awm tak si lovah chuan an zirtirtute biain a zawt a. An mi chuan an ban daih tawh thu leh amah bawihtea pawh a chhuak lai ngei a hmuh thu a lo sawi si a. Amahin a haw ve a niang tiin an rawn haw a. Kan nu hian a lo hmuak leh a, a rawn tel ve ta si lo, kan buai ta nghal a ni, a lo ti a. A mang an hmel kher mai. Phone call an dawn leh dawn loh te zawtin an dawn loh thu an sawi. Boss pawh a rilru a buai hmel viau. Kan hawn lamah chuan inruk bo nasa tliah nge an nupa buai rukna vanga game khelh ni ang aw a ti vawng vawng. Kidnap ni ta se call an dawn a hun tawhin ka hria ka lo ti ve khauh. Ni e, a dik. Chu tak chu min ti buaitu a ni. Pawisa duh vanga ruk bo ni ta se an ni aia hausa leh pawisa ngah zawk tur ruk bo tur an tam lu lai em mai. Hei vang hi a nia an nupa inkar ka hriat chian duh a ti sap a. Kan ngaihtuahna a inchen thin si lova a buaithlak a ni. Pu Sawma thihna case lah chin fel hleih theih lovin a la awm ta reng mai si a, hun kan hmang rei ta viau. Naupang bo atang pawh ni hnih lai a liam leh ta a, boss chu hmuh tur a awm ngai meuh lo. Mapuia nen an inzui lai vawi khat chu ka hmu tawh a, thikna nena khatin ka thlir. Boss tan ka pawimawh ve lo tial tial tih ka hriatna chuan min ei chhe mek a ni. Hnathawh ka phur lo va, ka eng tih mah a nuam thei lo. Vawiin erawh Pi Zovi te in lamah kan pahnihin kan kal leh a. Inleng an lo nei tawh lem lo va, an fate pawh hostel ah an lo lut leh tawh. Hruai leh a pi leh mi pakhat ka la hmuh ngai lo an lo awm a. Pi Zovi chuan nui sang chungin, Hei hi Rintea a nih hi. Home ah khan kan sei lian dun a, unau ang maiin kan in en thin. Hei min rawn zawng chhuak leh vang vang a nih hi. Ani hi chu kum 13 a niin Simla lama Mizo chhungkua ten fa atan an la ta daih a. Tunah kan inhmu leh ta chiah a ni, a ti sar sar a. A phur hmel chu hmuh a nuam riau. An awmpui hruai erawh a ngai te in a lo ṭi leh dak tawh. Boss chuan, Nia, khi in kawm chhakah khian kan rawn kal lawk a, kan rawn peng mai mai. A remchan chuan in nupa room kha enfiah leh lawk ka duh riau a, a ti a. Pi Zovi chuan mak tih hmel deuh hian, Kan ti fai vek tawh sia, bakah a rei tawh bawk nen. Mahse i duh phawt chuan rem teh reng mai a lo ti thliam a. Tichuan room ah chuan kan va lut dun a, engmah thil thar kan hmu lem lo. Khum chu a mar tha hle tih bak. Pi Zovi hi nu cheng vawng tak zawng a ni ngei ang. Same, engmah hmuh ka inbeisei lo reng a ni. A pawi lo ve, a ti sap a, kan chhuak leh daih. Awm pawh kan awm rei lo. Naupang bo te inah kan va lawr leh a, a nu chu a tap nasa tih a lang reng mai. Naupang bo mek Sentea pa Pu Chhuana pawh chuti bawk, hmuh an hrehawm. Ka khawngaih tak zet a ni. Album en lawk kan duh a, pawhin tih loh chuan khawngaihin boss chuan a ti a. An fapa bo chhuitute kan ni bawk a, min hnial lo chiang kher mai. Album thar vak tawh lo chu kan kev a. Kan naupang bo mek Sente leh a nau thlalak dawt chiah a thlalak chu boss chuan a melh rei ngat ngat hle. Sentea pa tlangval lai ni awm tak a ni. Amah bakah hian mipa pahnih leh hmeichhe pakhat an ni a. Hmeichhia chu hnim chungah a thu thluang diai a, mipa ho erawh an ding kawi sawi hle. An vai chuan hmuh tawhna ka nei tlat, mahse ka hre chhuak thei tawh lo. Ti daih ila, Aizawla in lo awm hma hian khawiah nge in awm le? Boss chuan a ti a. Sekhumah, hei kan nute khua hi a nia. Tah chuan kan awm ren rawn a. Khawpuia eizawnna pawh a awlsam zawk ang tiin kan rawn pem ve ta rawi a ni. Sente pa Pu Chhuana chuan a lo ti a. Tichuan kan chhuahsan leh ta phawt. A tukah Pi Zovi awm tawhna home ah kan kal leh a. Kan case hi thlur hnihin a kal si a. Pakhat zawk ngaihven laiin pakhat zawk a hlamchhiah loh theih si lo va ni. An thlalak hlui ho en kan dil a. Mahse vanduai thlak takin an album dana hmun a kang palh a, a kan ral vek thu an sawi. Boss tan a pawimawh dawn si a, pawi ka lo ti ve tawp. Pu Sawma fate awmna hostel lam panin kan inkhalh phei leh a, eitur tlem a zawng kan leisak bawk. A u zawk David-a hi a fel riau a, a tawngkam a fing fel. A nau zawk Mama erawh aa phuang mai a ni, a lawmawm phian. Mahse boss chuan thu pawimawh tura ka ngaih a zawt miah lo. An hostel nawm leh nawm loh vel mai mai a ni zawh ni. Mama zawk chu a pawm hlu hlu a, a ni lah in a lo nel phian. In hostel mess a chhe awm siah, chawi ei puar ngai em? a ti a. Puar vak lo, sa ka ei chak thei lutuk, a ti a. Eitur kan ken sak chu a ei tan tan. A ei zawhna bawm ruak chu boss chuan a khawm a. Tunah chuan i puar tawh ang a, khawi maw i dulah ka lo pen chhin tih pahin a kawr chu a hlim sak a, a lo puar deuh lang. Boss chuan a pen keuh a, a nui awr awr mai. David-a pawh a khi ve sup. Kan hawn lamah chuan, Tunah chuan tih tur pakhat chiah kan nei ta, zan inah chet kan la ang a ti a, ka lo hawi hrup hrup. Office kan thlen rual deuh thawhin Mapuia a lo lut nghal a, an inthut chilh nghal. Kei erawh chhuan lam siamin ka chhuak daih, hmuh hrehawm ka ti a ni. Zanriah ka ei laiin boss chuan min lo call a, zan dar sawmah Pu Sawma kawm chak Saruata te ina kal turin engmah ka zawt lem lo. Dar kua velah ka insiam a, ka nute thil awmzia hrilhin ka inkhalh phei ta a, khua a la vawt vur mai. Saruata te in ka va thlen chuan sikri aiin an lo thu bial laih a, Mapuia bawk ka hmu leh tawh. E Samson, hetianga puitling i lo ni tawh tih hi awi a va harsa ve mawle tiin Sar nen chuan kan inchibai lawp lawp a. A dik ang. Kan school kal ve laia ka harh zia leh ka zir that chhiat zia hre tawh tu a ni tlat. Sikri ai chuan ka thu ve a. Dar sawm leh a chan ve a ri hnai tiin Pu Sawma te in lam hawi chuan boss chu a zuk dak a. Ti ru le a ti sak. Kan tho sang sang. Kan vaiin mi panga kan ni. Thawm dim takin Pu Sawma te in hnuai chiah varanda ah chuan kan tawlh hriau hriau a. Tu ma luah ni si lo kha inchhung chu a eng teng teng mai. Inbe sur sur thawm a awm bawk. Kawngkhar chu a inkalh tlat si. Chutah boss chuan aw fiak thak hian, Kawngka hi in rawn hawng dawn nge kan ti chhe dawn a ti ta a. Inchhung lam thawm chu a ri nghal sawt sawt. Ke pen tlat tlatin a zui bawk. Chutah kawngka kalhna chu a rawn ri rak a, Hruai leh boss chu an inhmachhawn ta ran mai. Thawm chu a reh nghal duk nia. Inchhung kan va lut chu inzaina dawhkan sei putah hian mipa naupang bo kan zawn lai mek sen te a kha a lo mu a, nikhua engmah a hre lo tih a lang. Chu aia mak zawk erawh chu kil thim lai atanga rawn chhuak pa hmel chu a ni. Chu pa chu maw tu dang ni lovin naupang bo pa Pu Chhuana kha a ni tlat. Tin, Lawma leh Pi Zovin Rintea tia a sawi khan awm bawk. Hruai hmel ṭi dak ṭhin kha a bo fai vek tawh a, hlauh leh pawisak nei lo hmel a pu. Mak ka tihna chu ka thup seng lo a ni ber mai. An palia an han din ṭhap takah chuan Pu Chhuana te ina kan kal ṭuma album-a thlalak a lang. Boss in a bih ngun deuh te kha an ni tih ka chiang ve ta chauh a ni. Pi Zovi kan man dawn emaw tih laiin kan rin loh daih an ni chuan min ṭhawng a ni ber. Kan doctor hruai lai chuan naupang chu a han check vel a, an chiu mut thu a sawi. Kan pawm tho va, Pi Zovi inah kan lut. Pi Zovi erawh chu a room ah tui tak maiin a lo muhil bawrh bawrh nia. Tichuan kan kai tho va, mak tih hmel zetin min melh kual a, engmah a hrethiam lo tih a lang reng, khawngaihthlak zawk hian a. Chutah boss chuan aw a han thian a, Le, a thawng viau ang cheu tih ka ring, keipawn mak ka ti reng a ni. Pu Sawma thattute kha heng mi palite hi an ni a, naupang ru botu pawh anmahni tho hi a ni, a ti ta a. An ngawi reng. Tichuan kan man ta dial, a tukah an inpuan a kan ngaithla ang chu. Mahse an tawng duh lawk lo, boss chuan a rinhlelh dan a sawi leh phawt. A tirah Pi Zovi ka ringhlel hmasa ber tih kan sawi hram ang e. Kha kha in plan a ni reng a ni. Pi Zovi min rinhlelh tir kha. An pa thih zana sawi dan kha han ngaihtuah ta ila. A ban an phuar vek tawh phelh leh a herhsak leh hnua phuar leh khan awmzia a nei lo. Misual ni ve ta ila. Thawm emaw, chet lak tum an awm chuan an ka ka hnawh sak mai bakah an taksa dangah hriam ka lek ang. Pi Zovi khan a au tuar thu bak a sawi loh rualin Lawma chuan a vawi hnih auna a hriat thu leh a han chhoh thu a sawi a. Tin, Lawma in atang hian inchung ber thawm hi a hriat theih loh tluk a ni. Chumi awmzia chu Lawma hian engkim a hre sa nih ka ring nghal phawt. Chuan Hruai kha lemchani thiam luatah min bum hman ṭhel a nih kha. I pi te room-a thil thleng engmah hre si lo kha i pi vawi khat au thawmah i harh nghal a. Kha kha ka point out nghal keuh. Mahse hun dangah rinhlelh awmin i khawsa duh ta miah lo va. Nang chu ka dah tha leh ta rih che a, Pi Zovi ka um zui nghal char char. Home-ah te kalin ukil thlengin thil thleng apiang khan amah an kawk char char si. Chutah Rintea a rawn lang ve ta chiah a, Home-a a awmpui thin a nih thu a sawi. Ka awih lo hran lo. Tichuan naupang a bo va, an inah kan va kal a. Chutih lai chuan Pu Sawma thihna nen inzawmna a neih ka ring hran lo. Mahse an album en kha a lang tlat a. A chhan pawh chhuana hi home atanga sei lian ve tho tih ka hriat vang a ni. Tichuan ka en ta a, ka duh ka hmu ta. Hruai te nen in pathuma inthlalak na ngei kha. Khata hruai kha tuna kan hruai hi a la ni ta reng mai. Tlemin a lang upa ve ta deuh tih mai loh chu. Thil ka ngaihtuah kual chiam a. Hei Mapuia puihna hian chanchin buhlui kan hai kual nasa. Kum sanghnih sawm hnu lama mi bo record hrang hrang ka chhuihna hmuh chhunah pawh thi a hmuh zel an ni. Naupang bo hnuhnung ber hriat theih record haiin a chhungte ka hmu chhuak a. Hruai thlalak chu entirin an hmuh tawh leh hmuh tawh loh ka zawt a, an rak chul. An awmpui nu a nih thin thu leh an fapa bo atanga thla khat velah a chhungte buaina vanga a haw thu an lo sawi. Tin, sawi hmaih hauh lo tur chu Pu Sawma khan kal pakhat chiah a nei tih kha. Kha erawh kha chu kan puang zar duh ta lem lo. An nu erawh a thuphungin ka zawt. Amah ka rinhlelh sa tlat avangin engmah chiang kuangin ka sawi duh lo va nih kha. Mahse fiah leh zel ka duh avangin kal hmanga sum dawna ka chhui zui ta a. Ka chhui dan zawng zawng chu a sei dawn avangin ka sawi lo mai ang. Chutah chuan Gauhati thingtlang khaw pakhata naupang pali ngawt kal hral a nih thu bakah rinhlelh zingah he pa Rintea hi a tel thu ka hmu ta a. Rintea, i ni nge Doctor Angus-a i ni tih erawh min la hrilh ang chu. Tunah chuan Pu Sawma in thah dan leh naupang bo nen inzawmna bakah insumdawna tenawm takin kalpui dan in sawi tawh ang. Tunge tan dawn le? tiin boss chuan a melh kual ta ralh ralh a. A nelawmna a bo vek. A hlauhawm tawh ngei mai. Pi Zovi erawh chu a lo hawi a vek a. Ni e, tel vena a nei lo chu mak a la ti fo nia. Chutah Hruaii chu a rawn tawng chhuak ta nge nge a. Awle, ni e ka sawi ang. Vanneihna hian min kalkan ve hun pawh a awm ngai alawm. Chuan, aw a dik. Kan tleirawl chhuah thlengin home ah kan awm ho vek a. Zovi te nen pawh hian kan inkawm thin tho. Mahse, ani erawh a tlan chhuak a, in bulah khan a zep ve bawk a nih kha. A chhan chu Pu Sawma nen khan an inngaihzawn rukna a rei tawh. Nupui a nei avangin an la innei thei lo mai a ni. Tichuan a nupui kha a thi ta a, tikhan an innei thei ta a ni. A nupui kha an that nge that lo tih zawng ka hre bik hauh lo. Tichuan keini pawh kan puitling deuh ta tiin kan chhuak ta a. Rinte erawh kan chhuah hma daihin an fa tan an rawn la tawh a. Kan inthen darh ve ta hlawm a ni. A tirah he sumdawna hi tih kan tum hran lo. Kei phei chu belh tur ka nei lo va, mi awmpuiah ka tang kawi reng. Mahse ka vui ngai hauh lo va. Kum nga liam ta ah khan Rintea hian min rawn zawng chhuak hlawl mai a. Chutah chuan he sumdawna hi min sawi hmuh ta a ni. A tirah ka hlau va, a ngaihna ka hre lo. Mahse hlawk zia te a sawi thiam si, kei lah ka lo ri thei bawk nen ka pawm ta a. Mahse kan pahnih mai chuan tih ngaihna a awm lo vangin kan thian dangte hi kan zawng chhuak leh ta phawt a ni. A tawi zawngin sawi ta ila. Rintea hian a zai thin a, ruang chhar tih ang reng te hi a zai hlum an ni deuh vek. An ruang chu tual thi anga lang turin hnu hma kan hnuchhiah thin. Chhui zui ngaihna an hre lo nge ni kan la him hram hram zel. Sum pawh kan inkhawl ve tan. Tichuan Zovi hi kan hre pawp ta a. Kan tan hmanraw tangkai tak a nih beiseiin kan hnaih chho ta a ni. Kei pawh chu min lo hre tawh zawng lo mai a, a lawmawm lamah kan ngai. Tichuan an awmpuiah tangin ruahmanna kan siam chho ta zel a. A hmasa berah amah Zovi kha khawih kan tum a. Mahse a hriselna a tlak hniam tak thut avangin a pasal zawk kha kan khawih ta a ni. A nei turah damdawi pawlin an muthilh hnuah an inah ngei sawn Pu Sawma kha kan zai a, thah zui kan tum reng. Mahse an ina ka awmna a la rei lutuk lo avang leh Lawma pawh an in a luahna a la rei lo avangin rinhlelh kan kai thei tih kan hria a, kan thih tir ta lo. Nachhawkna in kan chiu zui nghal ta bawk a, a zaina hmuam hma a hmuh hunah a mang ang dawn tih kan hria. Kan rin ang ngeiin a hmuh bakah a khua a sik a, a awm a nuam lo zui ta viau mai a ni. A in entir ta nge nge a, doctor te chuan a chhan an lo hrilh ta vek si, an ngai serious viau bawk. Report theh lut ngei turin an ti nghe nghe. An nu nen pawh an sawi dun a, report theh luh chu an tum ta a ni. Khatah tak khan buaina kan tawk dawn tih ka hre ta a, kan che zui ta mai a ni. A thih zan khan Lawma leh Rintea te chu kawngka ka va hawn sak a, Zovi sawi ang khan an che zui ta a. Rintea hian a hrawkah khan a zai hlum ta a nih kha. An chhuak chiah tiin Zovi a au zui nghal bawk a, ka va lut ta vat a ni. Lawma pawh a rawn lang ve nghal a nih kha. Kan hmanhmawh tawh avangin kan che phelh ta deuh hlek tih pawh ka hai lo. Zovi inrinhlelh kan beisei a, kan beisei ang ngeiin amah in en thla tih kan hria. Inrawkna anga a lan theih nan an pawisa te kha kan la ta bawk a ni. Tin, sawi hmaih loh tur bawk chu an inhnuai kha mi zai nana hman kan duh avangin hrang angin kan lantir a. Chhuan lam siamin an luah tir ta lo reng a nih kha. Kan chet dan zawng zawng erawh sawi dawn chuan a sei lutuk palh ange. Chhuana fapa kan ruk bo chhan kha chu phai lam atanga nawrna a nasat em vang a ni. Chuti maiin naupang ruk bo hi a awl ai tawh lova, an fing ve thum tawh si. Chhuana fapa kha kan hma theh ta ngawt mai a ni. Amah ngeiin a fapa kha a va hruai alawm. Tichuan Zovite inhnuaiah khuan kan thuk ru char char a. Kan chiu mu deuh reng a, thawm a nei ngai lem lo. Khati zawng kha a ni mai e. Ka hriatthiam loh chu engvangin nge Zovite inhnuai kha inrinhlelh tih hi a ni, a rawn ti ta a. Boss chuan nui sak chungin, Inhnuai an luah tir loh chhan ka zawh kual khan a hran thu an sawi a. Tu emaw khuan khu inkhu tu man luah lo se, ti khuan ruak reng se a duh tihna ka ngai mai, a lo ti duh lek a. An chhuah hnuah chuan. Pi Zovi rai theih loh chhan te, Hawma chhuah san hnua a awm dan te engkim kha hriat loh ka la ngah e ka ti a. Hawma chhuah san hnu khan Pu Sawma hian a awmna tur a ngaihtuah sak a, a hmei angin a chawm zui mai mawle. A rai theih loh chhan erawh chu ka hre mai bik lo. Tin, heti taka Pu Sawma hausa hi a dawr ringawt chu a nih ka ring lo tlat. Eng emaw tak zawng a la awm ka ring. Mahse chu zawng ka buaina tur a ni tawh lo ve, a ti deuh sap a. A nih leh chuan Mapuia nen in lawm dawn em? ka lo ti ta daih. Chutah chiang zetin min rawn melh kawk a. Sam, mipa thik thu chhe tak hi ka ngaina miah lo va nia aw, a rawn ti ram hmak. Ka thik lo bawk, ka lo ti. A nih chuan i thik lo tih chu i mitmeng khan lantir ve tal la, lemchan thiam lo lutuk, a ti hlak. Aw nia, ka thik, ka thik ka ti ta nghek a, ka thawl huai. Samson, le hnuai atanga rawn chawr chhuak ringawt ka ni bik lo tih hria la, ka chanchin hi engmah i hre lo a ti ta a. Hre turin ka inpeih reng alawm ka lo ti vat. Lehpekah le, i kut a kham tawh ang. Dah rih la, coffee tak ngek ngawk in teh ang a ti dam thlap. Keipawn ka laptop chu khupin Amanda bawp sei thlarh. Pen sau pawk pawk chu ka um zui ve ta nghal vat a.